chong moi le sang chuana pan lain kho pakhata hian nula mel tha deuh mai hi oma a ming chu chong moi ani chumi ep chia khuwa chuan tlangwal mel tha le piannal voicen box si hi a oma a ming chu sang chuana ani hemi te pani hi ko sandaya an nina a an mel that ema wangin an che vela chuan an mel that zia hi an soidu ema an ming shelo po an lo anin mu voi khatna tangin anin mel du nga la ko sandaya an ni wange ro chuan anin mel du ani ti tu mai nan shelo chuti lai chuan khua le khua anin do thina wangin kho sang mi te chu in tlo po ar sa a in mu fo thei ani lova anin nga in anin thalel ton ema chu wangin sang chuana chu aruk te in chongmoi te khua chuana kal fowa har sa tak le ralti tak chung chuan chongmoi chu zana avarim tho thina achangin azan hona achang le ariaka jingwa triana ahong thina atlo jin tak nuwa chuan angam pa in atlang nel sot hle maya milukhai ni le salukhai ni chu tlangwal inel na berani baka melma te khua chu tlangwal huai sen chuan anti thlabar fowa chu wangin sang chuana po chuan zana a hon chuan no pangpon to jinga pakhat luala a hon zia zinga hon changin jing tui kang ngak nu pakhat lu a hon zia mai boka khomi puite chu an mang ang ta em maya man chu an tumpo in an man thei mai si lo an kho chung chu an han zon ngel po in tu ti an re thei si lo khodang atangin arukin minnon beyan omani ang an ti a khuami te chu an ral khel ta a an khuwa chu kulin an hung chuak ta veka tlaya lo sul ho an kim vele kot chua kong ka pui chu an khar thina mi ludru anom le lo hriat nan an ra nge tura hian vut an phul bok thina sang chuana chu fing tak le rem hretak ani a hai bik si lova alo lu lam chuan anung tolin aron luta aniak chuan khopon lam a hoi daya mi te chuan kan nang man lo ni hi avapoi em a chuak man le dai to ni hi an ti a beidong takin an hong dar le tamaya sang chuan ala chu ril rumuang marin a bial nu chongmoi bula chuan amu veng mai si a tin a hon lama la a hnung zong in a chuaka a hniak chuan kul chung lama hoya komi te chuan tuna zet chuan kho chunga omlai takani an ti a kho chung chu phur takin an han dap vak thina ani sang chuan ala chu an kholama a hong nal nala a ina a khuma ral muang takin amule veng to mai si thin hun rei tak ni enga moza chung chu an man fu thei lok lova chu tiang chuan voi tam tak abumin ati buai to a ti chuan sang chuana chu a fim khur lo tiala a in thla da deuh ta ka wangin zan khat chu a van duai ta hlau maya kulveng tu te chuan an mana an phuar hloma kholaya che theilek lovin an zal tareng maya an kholal chuan an khonula te zinga tunge sang chuana na rim thin ti hriata du'a aru ka lo ngai tu an omani chuan chu nula chu an kho mel ma ang hiala an ngaya mu chuang nge tumin thupek a chua ta a arua manna chuan sang chuana an phur hlom reng lai chu azang thalin an mutiranga an khonula zong chuan kar kalakin amal malin an pon fen lim chungin an zo chuak vek turani chu tianga ti tluka thil za thlak le tlom thlak chu tlangwal tan chuan a om chuang lo turanga yani
an lalpa ruwa man ang chuan rang chuana chu nula te chuan an pon fen limin amal malin kar kalak chungin an zo ta a then te chuan an zun khuma a then chuan musit le diriam takin an chil an chak boka chongmoin na zo hun chu alo thleng ve ta rang chuana bulawa thleng tangeya kar kalaka zo a hnekin a chunga bok thlopa ama puan chuana khu duat takin apoma ka du ber chuana avopoi vele o atia a trapta liam maya an hriat du ber chu an hreta boka lalle upa te chu anin ron khom thuaya rang chuana chung thu chu an rel ta a khomi puite chuan rang chuana chu lungrual takin ti hlum an ti thluta ni sheom takin an soi sa se chain an chaya an that ta alu chu kulkong kabula thingler sang taka mi zong zong mu thei turin an tara chir diakin a mai chun the chongmoi chuan a lainat em tuikengin thinga chuan a lon khunga rang chuan a mai chu a phi fai sak thina ni rang chuan a chu thildon thui takani wangin awan nei na in atlin lo hun a thlenga nungdama a holo pal mai thei thu chongmoi chu a hril thina chongmoi hne na chuan man kalo ni min that hial ani chuan kalu hi kanu le pa te hnen thlen ram tumla kanu le pa ten lo man pe kan tum che du thlang turan ti che chuan rang chuan a thul chunga la hlum hi ka du bere iti don nia ti in a hril lok diama ti chuan chongmoi chuan rang chuan a lulak thlak na tur hun rem chang a mel ru renga mi re lai rem chang mu vele man mo takin ala thla aruk te in rang chuan anu le pa te in lama chuan a kalpui ta wanga rang chuan te khuwa awa thlen chuan a in thup thlata rang chuan te in chu a zota in awa thlen chuan sum hmun atangin chuan anu le pa te kong min hon ro in kong kabula hi chuan alu ka ron thlene awa ti rang chuan anu le pa te chuan an fa pa chu mel makhua te kuta a thi thu chau an hria alu chu mu phak re nganin ring lova an han mu chuan an lunga che ema an trap homa ma se chongmoi thil ti dan chuan ati lom em boka chongmoi chu an kaulut ta I thil ti hi aro pui hle mai lomana enge kampe kangche an ti ani chuan chutia inti phal chuan loman hlu le ro pui te chu keite lul hian ka phulova ka du tak sang chuna thul monga la hlum hi ama hriat rengnan kalo kol ve ange ati chuan anu le pa te la chuan la hlum satlia emo an ti a thil nei hlu ber thi hlum ani ti an resi lova phal takin an peta chongmoi chuan la hlum rit nal mai chu a hon ta ina chuan arukin han phela la chuan thimoi tak hi a hlum nan hi alo ni rang chuan a hriat rengnan lom takina kolta ma se reilo deuh nuwa chuan an khuwa mi te chuan chongmoin rang chuan a lu ala thla anu le pa te hne na thlen ani ti an hre chuak ta an thin ur hle maya chongmoi chun mana an ti hlum ve le ta ni nula le tlangwal in mangai em chongmoi le rang chuan ate thlarau chu arsia an changta arsi jinga po a eng moi berber an ni a changin in hlat takin omma se anin hnai hret in siria la om chang an nei le thina chu chongmoi le rang chuana anin di an ti tun thleng hian chung arsi eng tak pani chongmoi le rang chuana te chu akha tokin an la in di thina ni chu wangin manlai tlangwal te po in chongmoi le rang chuana in di jan chuan ngai zong te chunga
kan hlawtling du nge thin an lo ti hial zunia zan thiang taka vana arsi eng tak pani imu thinanga alian zok le eng zok khi chongmoi Venus ania ate zok le eng lo deuh zok khi sang chuana Jupiter ani anin di omzia hian soi fia le zual taila vana pok hian chongmoi le sang chuana chun la in ngai ema anin uma anin ngak ni om tak hian pakhat achuak ma hret pakhat achuak tlai hret chutia anlo in hnai chil anin zom taka chuan anin di kan lo ti ta thin ani kum tinin anin di zia lem lo anin di kum hi kum that kum ani an tia nupui pasalin nei kumatan an lo du bi kani